kan sarawang boral thla ka hmu ziak tu ma biaki he thil hi keima ton ngei ani a ama hi aizol veng pakhat om ani a hming le veng chu soilo mai ila a tha ange khemo kalkata an khai thina ti chuan khai le tura an kal a hun le ta an kal le don ta a ama hi tlangwal lani awangin arum te atifai ngai lem lo thung ti chuan an kal don ni chuan a chung te bula chuan karum hi lo ti fai vek ula parda tharte lo thlak vek ru o ti in a chung te a cha a ke ngei po ko om ve chumi soi lai tak chuan ti chuan tuang tak chuan an juk khai zo le a alo ho po adam veo mai tlangwal thrisel tha nana na chu lir thea te a chuang lop lop ma se alunga pipe an phuma wangin alo pema chumi pema chuan septicemia alo lut pal hlo mai chumi awang chuan akhwa asik ta thina ti chuan phailama chuan khemola tur chuan an juk chuk le tabok ani chutianga hunan man nu chuan achuapa pipe an phumna pem septicemia lo lut awang chuan rin lok le be sei lok lo tak maiin boral ta thut mai achan ni ber chu akan sarwang kha ani akan sarlai takhi chu soilang lo mai ila athange ti chuan tleiwar pui ani a atuk thum zana chuan ton ka nei tatlat mai ka khum sira chuan keima ngei nen kanin beta ni chu ka khum sira dressing table a oma chumia chuan aron ding zun mai ani chumole ke chuan thla ani le ni lo ka ngai to lem lo kanin fiam dan le kanin biak danin kanin be bor mai amak khop mai kanin biak hian thla ani ti ka hlo reng khatiang lam kha ka ngai to lem lo boka zandar som vel ani a kan lamenga kan la ti mol mai ti chuan ka mut puinu hi a u fanu ani a ming po soilang lo mai la a thange ipate hi mu em ti in ka zota khoimo ti in na lo en ve nge ma se ani chuan eng ma a mu thei ta tlat lo mai a hlau lu tuk chu rang setin a in khuwa ke chuan eng ma ka hlau ve lem lo kan mut na hi chhuna amut na thina ani a ma se kan mut hun hi zan ani thung alukhum te aron khum tha a kain mem te alaron ti deuh zui ke chuan lo ena ke en lem lo thung ani ma se ka ngai tu ta a min lo tlo ani hi ti in ka ngai tu a chuti rual ero chuan mithi to ani ti ka ngai tu chuaka ka tim sung mai thla le mithi ti vel hi ka hlau ngai lem lova ma se ani ero ka mu chian e mawangin hlona in min man chhotan kha ani ber mai khamizan khan khonge kalta ka hrelova min la chen chil reng angem ti in karil ruin khap tran ta kamu hlei thei de lo mai kabul loka aron ding zun te kha kami thla alo lang le a ani la apalian bok nen thawa min mana atira ka hlo te alul nen anuwa ka hlau tak mai chu kamu meu lo ani ber hemizan hian thil dang ton kan nei lem lo thung ani mithi thla ka hmu ke hi nurse kani a kamhing hi soilan remlo private hospital a ka thoka ka thona po arei ve taviau mai ka thona hi aizol chimlam hospital a ani a amhing chu soilang lo mai la thang soingal mol mai la thange kumsang ni somni pathum march thla a ka thil ton ani a mithi kan nei hlau mai nutling upalam pang hret to ani a ama po ka hrechiang viau boy pui tu zinga tel nge apoin akhoi thak tak zetani ti chuan kanai tle ta a hemizana ka thil ton hi na lom min ti doya min ti zam em zel mai chu zan rei lama dam lo kan vil kwa la ngai fo thin si a ka hu phur pha ta hle mai ti chuan dam lo boy pui le dam doi vel endik tur chuan ka kal le ta hei hi zan rei em chu ala ni lem lo ma se an re deuh thap to hlom mai ti chuan wata tanga ka chuak chu corridor ka pan tran deuh chia tia hian kan mithi nei nge mai kha alo ding nia mole ka hrechiang ro pui mai si a
a thi laia a thuam no in bel ang thlap khan alo dinga min lo nui var mai chu ka sapup pupa ka mul thi a ding sung mai ka ke ka pen zui lo chiang te sin ka ding chota ka en ringot mai ani khatiang em a chiang khan thla hi kala mungai lo mak tak chu ka tong ve fo mai ma se ma ani chaw han tona tan chuan ka zuam mol lo ani ber mai ngoi renga lo om ni se chu ala zia deu alo hoya min han nui kher khan min tirap le zualani rang zetin uata katlan luta mi tu ma ka hrilem lo makti mel deuin min lo thira a then ero an mu hil hlom thung a hnu minute nga vela chuan ka chuak le a alo om to lo hlo alo din na zon ka kalpel chu ka mur sung mai ka van zam te lul em ma se huai tur kan ni in lak huai kan ngai ti in kain nem ve ta ramani chak ai mei cher ka chit na a bai ming thana el ni no kum sang ni som pani kum chak ai chit hun alo her chuak le ta a ram hnuai ka kal ngam ve atanga chak ai chit nuam ti em thin kani a hemi kumpo hian chit ka tum ur ve le tup khat chu khua anuam ang reng boka zan in chu chak ai chit anuam phia nang a ka tiril ruwa chu ti lai chuan ka thian pa ka kum ngi ber zar hi alo leng lo mai chak ai chit pui tur chuan kalo soma ka thian pa nen hian kan chit dun fo thin ani po chu a phur khop mai tlai lama kal tur chuan ruam han na kan siam ta a tlai alo ni chuan rin lo tak mai in khua aron dur deuh khup maya ma se kalo tum to sa le ka chak em awang chuan kal ka tum ta thawa ka chung te chuan rem ti vak lo ma se ka thian pa chu ka som phei lui ta a ma se ani phei chu a chung ten rem an lo ti lo le zuala ke po chu kal lo turin min lo ti a am ai ro chu ka chak em awang chuan ke ma in ka kal lui ta ani ka du aya ka tlai to awangin konga po chuan ka tlan deuh hloka konga chuan chak ai chit na a ka man tur mau bati vel chu kal thlapa boka thim ma dewin lui chu ka thleng thlasam khuwa nga thim pa in bati le man rodang chu ka siam fela chak ai chit ka tum na hi a ma po a kalo kal ve fo na lui saphal lui kan ti mai ani a lo na em po ka nei lo ma se hemini hi chu khuwa anom lo awang chuan ne dang chu ka ang bik lo ka om na bul thinga chuan savadum pakhat hi aron ram chen mai le ngal anuam viau lo ka thil siam vel ka zo hnu chuan khuwa po athim fel ta man mo lu tuk lo chuan ka chit chho tan ta a ruwa atla deuh boka chak ai a chhuah that du karin te reng nen awang ang reng khop mai beiti dong lo tur vel chuan kaman ve zewa lui po ka zo thui ve viau ta li pakhata hian chak ai ka mule hlawa chutia man tuma ka kun lai tak chuan ka chhaka chuan room thom ang deuh ka hreta mai ma se chak ai van awang chuan ka chak ai mu chuan ka ril ru alwa zoka kaman hnu chuan thom chu ka hrele talem lo ru asur deuh awang chuan kamau bati po chu a al thadu lo khop mai ka chhak lam pan chuan ka kal le ta a chuti lai chuan ka bati chu a thi thatlat mai a thi chia ti chuan ka chhak thing luanga chuan pa pakhat samsei hnuang thu hi fi alo tak chuan ka muta thut mai ka phuna salutuk chu man mo takin kalai tar chuan bati chu ka chikai le a en ve le a chuan ka thil mu po chu ka muta lo ka hlau lutuk chu ka khur deuh zoi thei kalau kal lui kha ka in chhir khop mai mang an to na kalai chuan thliron tho chuan ka bati al du lo zet chu aron chem hlum le tamai kawa mang ang tak em karin lok ang ngei chuan ka thil mu po aron lang ve le ta hlol ha mel takhian arum deuh ngut le ngala chhak lama hoi tlatawang chuan a mel ka mu thei lo kawa hlau tak em ka in sum thei to lo ka bati chu ka chhile a man mo tak chuan lui mong lampan chuan ka tlan thlata a room ri chu ka hrede ureng bok lui khokrok nen chuan tlan chak abahar te lul ka hlau em awang chuan ka tlan na po chu ka en mu mal to lo
mau tlon tlu chu kapal sop ropa ka bati chu tuya chuan ari sor sor mai athim chiang ngei mai ka kena po ka hre chang to lo thim thama chuan hlau tak chungin ka bok wak thate ti to a abahan hre om te lul em ha tak le tak sapil nung chung chuan ka in siam chan na kha ka thleng thlat a hlol mai ha hle ma ila ka chol ngam to lo man mo thei ang ber chuan kholam panin katlan talok lok maya dar kar khat le chan ve vel katlan hu chuan khuwa chu ka thleng ta hlol mai kan ina chuan chaw tak chungin ka tlulut hlol maya ka chung ten min lo boi som ngala a chan min han zo chuan ka thil ton jong jong chu ka hril ta vek mai ani man kum khan khulai luya khuan sachang pakhat atlalum to alom atita a ka ke mau ka palna kha in ka thlen nu chuan na ka te khop mai akak duaya athi po are rei thelo ani hemi zan hian kamuhil lo chiang khop mai hemi chin chu maniaram kalle chak ai mai cherchit ka sim ta atop ta